a movie in tran na chuan raipur pakhat Amanda chuan naw lo veina sa hle in naw nei na room lam panin an lo nor meka nurse pakhat hi alo lang ve thuai a hming le thil dang te chu lo zotin tunge apa kan call fatangai ti in aron zot ngal sok sok chuta Amanda chuan apa chu hetlai mi ani lo thu le khovel dang dai ami ani thu aron soita dai mai Amanda thu shil chuan nurse chu alo ti shil hai hle atu soi omzia a shilo hle a makti takin Amanda chu alo thlir liam vong vong mai ani Amanda chuan naw nei chu atran thuaya na po ti hle in doctor te po chuan an lo ngak thap ma se no te aron chuat chuan an makti abang theilo thil omzia chu enge ni ta ang Amanda chuan fanu shingin engkim chu pa ngai takin akalvek ma se no te an hmu rual chuan doctor le nurse te chu a thong ngal kher mai doctor chuan no te chu a risel tha e tia shilin ma se anu hmu lo tur chuan a pom son vat ti chuan no te chu engtin chi ange a om ti kan hmuta no te chuan ramsa ang main mei alo nei te tlat ama ero chu doctor chuan chu avoi khat ton na alo ni tlat lo mai a thleng le ta tia ron soin chutiang chu alo tong nual to ani mel chu no te chan chin chuan khopum chu adeng chuak rang hle a chu wanga detective pahni Mulder le Scully te chu investigation tran tura ron lang ve thuain Scully chuan magazine koma no te alu le mei zong ni tadai ilim chu alo en ngor hle ani na taka chuan chutiang thil thleng chu thlathum chung lekin chumnga set an sheto a detective te po chu an lu a hai to hle Amanda in nawa nei na khuwa po hi mi sing khat sanga borvel chau che na mun ania chutlai mun le zela a thleng chu mak anti tul reilo te nuwa damdoi in chu vathengin Amanda chu an vakom thuaya Amanda chu no te chu doctor ten an boi pui mek thule tlema a upat deuh huna amei an tan sak mai thei thu an lo shil chu detective te chu alo shil chhong vele chumin nuwa Amanda chu arai dan chung chang an zo chuan Amanda chuan thil pa ngai tak chu ani chi alo ti in aron chang ta hlul mai chu baka apa chu Luke Skywalker ani thu aron soita chu pa chu planet dang ami ni in chumkhat Amanda te in bula alo chumfanga in tong an lo ni nge chutia anin tona changa in nel chho zelin tiang hi kan lo thlengta ani ti in Amanda chuan aron soya Scully chuan voi engza chi ange Star Wars ento ti in aron so somfat voi zali vel chu ke ento ang ti in aron chang ta hem mai anin komna atanga Scully in arin dan chuan no te dang te po chu pathu mun vek anni aringta ani chumin nuwa detective te chuan doctor chu mule in PCR te chu an ena chuta an hriat chuwa tak chu no te panga te nu chu misang vek anni lain pathu mun vek an lo nei thung Scully rin dan chu alo dikta chia chuta Scully chuan no te pa chuan in mei anei ve nge yanga ma se atan tir to chu aring le bur chumin nuwa thumak deuh mai an shele tatlat mei che zinga pali te chuan sex manglovin an taksa a chi an thunlu mangin an lo nei ti an hriat le ta ka chuan doctor te chuan engemaw in nam hnoina an nei ti chu an hre thiam ngal chu vele detective te chuan fertility clinic chu an pan thuaya ta chuan no te pali te chu IVF an ti manga nei tir an lo ni a chung an lu rual chuan no te chung te po an lo om ti ngalin doctor chu doctor lem ti in an lo vin khum na samai chutaya an doctor ber doctor piuk chuan IVF manga naw alo nei tir te chu za asom kwa zet an hlo tlin awang chuan mak alo tilet ling zok a na tho chuan hlo tlin na a chan thei po arin chi alo thu aron soi phei chuan chutia ris lak nana alo manawang chuan an thin arim zual kher mai chutia an boi nak nak lai chuan Mulder chu facility chunga alo pudruzal sala a enkwal deuh hnu chuan mi pakhat edi na lo thongmek hi awa hmu edi an hnunga chuan sermak tak engemaw chorna hnu mani om tak hi a hmu le zel chuta Mulder chuan edi chu kovin in biak lok adu thu a hril thuaya edi po chuan ole tia lo chang ve main ma se FBI agent ani ti a hriat le taka chuan atlan chewat Mulder chuan umin
Eddie chu amanta nge a. Custody lama an hruaya PCI result atanga alan dan chuan Eddie chu note te pa alo ni ta chia ma se Eddie chu angai alo sam mel le engtik lai mai po an mingan lam diklo sia chu anin le thu alaron soi ham ti chuan Eddie chu dob zelin engtin nge mei chia te chuan ifa an pai thei engtin ma in dun hria te ni box silo ti in an sota chu thu alo hriat chuan Eddie po alo lom tafak big lo mi pa relationship nei ve theilo mel cheve tak leng tar turang velina mi min ngaya ka hang na ka nalania tiang deuh chuan kami zia le hoi her hian mi a hi panima na ti in aron chang chu ba ka engthil ma a hril lo tur thu ron soin echen te pahni po chu an chuak wat thu thar an hriat le ma Eddie chu custody lama khung beri chu an tumbok chuti an chuak nuwa deputy pakhat hian Eddie information chu computer alo chuluta chuti a chutlai chuan Eddie ron mel dan vela tang chuan nuam ati tawak lo chutale Eddie chu deputy ang chuan aron inti chang ta thut mai officer chu bei ngalin kahminga h hi lamrik telo tur o ti in asoi zui hlak Eddie atlan chuan nu chuan Mulder le Scully chuan deputy officer chu anron huthuaya ma se engma a hriat to lo thu lo hrilin a hriat zong chu Eddie chuan aron bei ma in ama ang chia ain ti chan thu aron soi Eddie chuan tu ma hriat lovin custody a chua san theya Mulder chuan midang anga inti changin a chuak dai ani chu aring ngal chu ba ka khang mei chia te po khan engma an hriat lo chan chu Eddie chuan mi hranga ain ti changanga deputy to nang chia kha an ton ve wang ani chu aring bok Scully chuan chu alien kan chui le don tina emni tia aso chuan nilove tunami hi chu adang dai ti in alo chang ol sam then an na chu chunjom le thuain Eddie te in an mu nuwa an pan thuaya Eddie pa chuan kongka alo hongfat engwanga te kual renge in ni ti in alo tong khum khur mai echen te chuan Eddie wanga local ani thu an hril chuan enge ka fa patlak tai lo set chuan atile tak ti in aron soifat chuta Mulder chuan thalak te chu a han en kual fela chu vele chu pa chuan mei anei ve tho thu te sarkas na a man tangkai thei hle thu aron soi a fa pa Eddie chuan a mei atana wangin alom lo hle a Eddie chu mi pa ngai nuai lam nia ngain mei anei tak lo awang chuan engma special big na anei to lova angai ma se adu em awangin tantir phalna ka peta ani kha ti in aron soibok ani chuti anin biak lai chuan chu pa chuan Mulder chu a mingin aron ko tatlat Mulder chuan a ming a soi o ma she box silo engtia a ming hria nge ani ti chu a zot thuaya chu pa po chu a boita tlan thutin apa anga lem lo chang chu Eddie alo ni reng ti an hrethiam ngal ama ero chu agent te chuan an man tangang lo an chan zong chu a thom no chau ani sin dot lea Eddie an chi alo tha puite singa meiche pakhat lo langin ina alo omlai chuan a pasal chu man mo takin aron tlan lut khut bedroom lam apan ngala chu pa chu tudang nilovin Eddie kha alo ni reng mai reilo te nuwa chu nu pasal tik tak sok chu alo ho thuaya bedroom alut kha tunge ni ang ti chu an ngei tuana a ron lut pasabera ni ngal bedroom chu pan phei themin a pasal chuan kongkhar hona tumlai tak chuan Eddie chuan aron hong thut Mulder ang chuan alowin ti changa nu chui wanga local ni om takalem changin engtima thaveke ti in aron soi chuti mek lain Mulder le Scully te chuan Eddie in chu an lo en kual meka in chunga chuan a paruang chu an muta hlol mai Eddie ang chia chuan mei alo nei ve nge leplama an kalpui thuaya ruang chu quick lai man ti manga von that tlatani ti an shele zel microscope manga ati san endik chuan avun chu thil pa ngai ani lo ti po an hrethiam thuai chuti an lo von that tlatawanga zirchiana thatak alo ni thei ta chu Scully chuan van nei thlak ati tak zet chumi nu chuan Mulder chuan damdoi in lama Amanda bok vatlo le in meiche panga te zinga pakhat chau chuan raya tumwang shim ani lo ti chu a hrezui ngal Amanda chu kom chho zelin
hepa hi isengayem tia zotin edia thalak chu amu Amanda po chuan alo shengei high school an kalaya achu pui ve fo chen thu te mitlo tak ani thule a mel han en wang poa kalo ni pui kha ka in chir tak zet ti tur ang velani ti in alo soi ngek mai chu vele maldar chuan mitlo ati chan chu alo zot ngal Amanda chuan mi zet ne tak aneya a romantic lova tumu mal tak anei heklo ti in aron chan som sat maldar chuan a zot thui sela Amanda po chuan lo soi selin edi chuan Star Wars angai nat ve tho thu te entura an kaldun fo chen thu te ma sela a mangai ber liuk chu tluklo vet takani ti in aron soi chuta maldar chuan a chuak ma in FBI thilvel wanga ronso tani thu shilin note thar anei wanga lompuinan Rose apebok chuti a chuak nu chuan a hnunga maldar tak zok lo lang ve chu a muthut ani na taka chuan khati Amanda zo na so tu kha edi alo niya maldar tak zok chu khatia lep atanga damdoi in lampana akal chu alo thleng ve chi zok hi alo ni chu vele edi chu man mo takin abiru ngal chuti mek lain maldar chu Amanda ruma lo lut ve che in chu vele Amanda chuan edi chungchang chu engwanga hre chak fiang nge ini ti in aron sot ngal phong mai chu chuan maldar po alo ti shil hai tak zet chumi nu loka kol hi adong ngala a ma nu pa edi in alo ti boy shep te khalo ni in badroom a chuan kan ru thei to angem ti in anna ron sot zui maldar chu abo tul edi khan khatia badroom a chu san pa khan nu chui tur le fingerprint om thei en fia tura police an local tur thu alo shilwang lek chulo ni in badroom a lo lut lo tura alo shilwang lek alo ni nge ma sela dar karli lai liam nu po a tuma an lo lan tak lova chuan maldar chu an ron kol ta top hi alo ni anin biak na anti top ma in engfanga charcoal suit chu mamo nge kani ti in ala ron sot zui edi chuan alo bol tel lagani mel chu vele maldar chuan thil omsia aman thiam ngal manmo takina chuaka nurse nena keima ang chia hi ilong mu em ti in azot phong mai nurse chuan alo shave te tlat locker room lam apan thu lo shilin maldar chu akal thuaya chutlai huna lo om chun chu rin hlel thuwa aman ve thuai chumi hnu loka laidoron phezok zok hiang muwa ahan en fia chuan edi chu aron chuang thłathut reivak lova skali po lo lang ve in awathlen chuan maldar chuan aman ve ngot pa hne na khan ngai damalo dil mol skali le maldar te chu ti tun ngalin edia laka chuan beidon mai skali chuan alo du to police te chuan in an muvat thawang ti in maldar ron shil bok nima sela basement lam alo lan chuan maldar tik tak zok alo tang reng ti kan hu thei khatia edi aron chuan thlak khan maldar chu aman zoka skali in ati ti puimol khachu edi alo ni reng mai sindot lea skali le edi maldar lema changte chuan skinner an va hmuwa edi omdan chu tlema hanmak deuh chang nei ma se maldar ani loti an la hre thei chuang lo skinnerin Federal Bureau of Investigation spelling asiek sual ti amu te po chuan rin hel na chang an la shelo shim voi khat mai nilovin voi ni lai alo ti suala edi chuan typing mistake pa ngai ve mai ani thu ala soi ham chumi zan chuan edi chuan skali chu wainen hian avarim fela thutlenga chupa chuan ti selin skali chuan high school chanchin te ashila edi chuan thu oi mel deuh hian alo ngai thlatui hle chuta edi chuan high school ami anga tinon le chakna inei ngaim tia azo chuan skali chuan alo hre thiam ngal chu vele edi chuan skali chu awa ngai sheta anin kisman trep tia maldar tak zok chu aron lang thut skali le edi po an hoi hu mai skali po chu atol nung dora edi po chuan an man chuak ti hre thiamin ama taka aron changlet le ngal sin to bera edi chu zela alo tang tange a maldar chuan lo tlo in edi lukhum chung chang chu aron sot edi chuan a therapy sin titura ati ani thu alo shila ami zia lo in thak nana anti ni in ma se lukhum chuan na alo thokte chiam lo ani mel chu baka
alukhum nei lai chu tha ti viauma se therapist chuan lukhum thar aron ken sia thu alo soya a hmela sim chiat vak thinte sim tir nan exercise chatak an buat sai sak thu te chu maldara shil vek chumi hnuwa edi chuan skali alo kalve em tia azo chuan maldar chuan poina dut vat turin alo tia engfanga min kau nge ini te in azot vat ti chuan edi chuan ron soita edi chuan mi chak lo le tlo tak anga ron pianga alo in ngai thina ma se maldar anga lema chan chung khan maldar nun chu a she om fe sok ti alo she thiam ti chuan edi chuan maldar chu tlema anun han chen ve deuh hlak turin alo tia chutia anin biak zo hnuwa maldar chu chuak le thuain pona tang chuan skali pon anin biak na chu alo ngai thlave reng chu wanga maldar chu mi chak lo ani lo thu shilin chutia an mi sual pa ber an man ta ka wang chuan case tang chui le turin ke an pen le ta ani ole ka video thir tu song te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mangcha vek ule